Thlirtu zawng zawng te chibai u le hruaina eng weekly round up hun kan lo thleng leh ta a, Kohhran rawngbawlna hrang hrang chanchin i lo thlir ho ang u. Lay Leaders Training vawi 238na neih a ni. Synod Multipurpose Training Centre buatsaih Lay Leaders Training vawi 238na chu June ni 22 atang ni 26 chhung khan neih a ni. June ni 22 thawh ṭan ni zan khan training hawnna inkhawm nei a ni a, he hun hi Rev. H. Lalmuanchhana, Director in a kaihruai a, inlawmna leh report te ngaihthlak a nih hnuah Rev. Lalsangmuana, Synod Statistician in training hawngin thuchah a sawi a. Rev. Lalsangmuana chuan rawngbawlna chu phur tak leh hlim taka thawk turin kalkhawm te a sawm a ni. He hunah hian Upa H. Zarzoliana Falkawn a zai bawk. Tun tum training ah hian Presbytery 13, Kolasib, Sakawr Hmuituai, Tuichangral South, Aizawl Hmar, Aizawl Central, Dampa, Tuichang, Tuivawl, Aizawl East, Chhim Chhak, Tuirini, Hmarthlang leh Aizawl Bethel atangin Kohhran Upa 49 an tel a ni. Kohhran Upa te tana Lay Leaders Training hi kum 1996 atang khan neih tan a ni a. Training ah hian Kohhran Upa te tan Kohhran enkawl dan leh inrelbawlna lam atana pawimawh chi hrang hrang bakah Kohhran thlarau lam nun enkawl dan te zirtir thin a ni. Training hi June ni 26 zir tawh mi zan khan kharna inkhawm nei ni a, Rev. Bizo Hmangaih Synod Secretary in training chhuak te hnenah certificate thlanin thuchah a sawi a, nula rohlupui Salem veng tum hnih a zai bawk. Synod Multipurpose Training Centre hi January ni 12 1996 khan din a ni a, a tira a hming chu Christian Multipurpose Training Centre tih a ni a, Kum 2001 Synod inkhawmpui chuan Synod Multipurpose Training Centre tiin a thlak leh a ni. SMTC hnuaiah hian training chi hrang hrang buatsaih thin a ni bawk a, tunah hian trade chi hrang panga, tailoring mipa leh hmeichhia, computer, mobile repairing, beauty culture leh electrical te kalpui mek a ni a. Zir chhuak tawh mi 2208 awmin tunah hian zirlai 700 an awm mek a ni. Mizoram Synod kutah Government Aizawl College Building hlan a ni. June ni 23 thaw leh ni khan Planning and Programme Implementation Department Committee Room Treasury Square-ah Mizoram Sorkarin Government Aizawl College Building chu Mizoram Synod kuta hlanna hun hman a ni. Programme hi Doctor Lalrozama, Commissioner and Secretary, Higher and Technical in a kaihruai a, Pu Lalthanpuia, Director, Higher and Technical in report a pe a, Doctor Vanlalthlana, Minister, Higher and Technical in thu a sawi a, Mizoram Synod aiawh Rev. VL Luaihran leh Senior Executive Secretary leh Rev. Doctor Rosiamliana Tochhawng, Executive Secretary ten thu an sawi a ni. Inhlanna lehkhaah hian Mizoram sorkar aiawhin Doctor Lalrozama, Commissioner, Higher and Technical, Pu Lalthanpuia, Director, Higher and Technical leh Pu K Lalhmangaihzuala, Joint Secretary, Higher and Technical leh Mizoram Synod aiawh Synod Moderator Rev. John Raldosanga, Synod Secretary Rev. B Zohmangaih leh Senior Executive Secretary Rev. B L Luaihran leh ten hming an sign a ni. Government Aizawl College Building man atan hian sorkarin a phut angin cheng nuaih 380 singkua 2300 chu Synod hian a hlan nghal a ni. Aizawl College hi August 25 1975 ah din a ni a. Building nei mumal loin hmun hrang hrangah class nei thin a ni a, reife deficit status a awmin kum 1989 ah provincialize a ni a. Sikul pui leh sikul sen te sorkar kuta awm laiin a compound ah hian Government Aizawl College building sak a ni. January ni sarih kum 2026 khan Higher and Technical Minister Doctor Vanlalthlana kaihhruaina hnuaiah Department aiawh te leh Mizoram Synod aiawh ten building inhlan chungchang an ngaihtuah a, chutah chuan Drafting Committee din a ni a, Drafting Committee chuan hma la nghalin building inhlanna hun hi hman a lo ni ta a ni. May ni 29 2019 khan Mizoram Synod kutah sikulpui pawh hlan a lo ni tawh a ni. Synod Higher Secondary School-ah Smart Class hawnna neih a ni. June ni 25 ni nga ni chawhmadar kua khan Synod Higher Secondary School Multipurpose Hall-ah Smart Classroom Pathian hnena hlanna leh hawnna nei ni a. Hemi hunah hian Rev. Doctor Rosiamliana Tochhawng Executive Secretary chu khual lian a ni. Programme hi Pu Lalremchhunga Pachuau Vice Principal in a kaihruai a, Pu Kela Lianzuala Principal in Technical Report a pe a. Khual lian Rev. Doctor Rosiamliana Tochhawngin thu sawiin Pathian hnena hlan a. Khual lian chuan khawvel mamawh chhana la li suah a nih thu te, technology thil reng reng hi tunah hian hman tangkai theiin a lo awm ta a, a tangkai thei ang bera hmang tura a duhsak thu a sawi a. He hunah hian class 12 zirlai atangin trio ngaihthlak a ni bawk. Hall a hlanna programme hman a nih hnuah classroom ah inauguration programme neih leh a ni. He project Smart Classroom hi kum 2013 atang daih tawh a Synod Education Board hmalakna leh Synod remtihna in Synod Higher Secondary Science Stream ah tan a ni a. Heng hardware leh software te hi Next Education India Private Limited company te thawhhona thuthlung siama neih a ni a. Kum 2024 khan Smart City project atangin pahnih a stand leh UPS an lo dawng tawh bawk. Synod Higher Secondary School ah hian classroom, Secondary section ah sawm, Higher section ah 12 leh Smart Classroom pahnih avaiin room 24 a awm a, chung class 24 ah chuan interactive flat panel dah vek a ni. Synod Higher Secondary School classroom zawng zawnga smart classroom aiawhin he class 9B ami hi thian ropuina tur leh zirlaite leh zirtirtuten tangkai taka an hman turin lawm takin ka awm e. MSSU June 16 Thawhlehni khan Tuichaphai Presbytery ah Sunday School zirtirtu training neihpuiin Upa Lalthalhuna Ralte Coordinator leh Upa Hrilthansanga Trainer te an kal a. June 20 Inrinni khan Sunday School zirtirtu training neihpuiin Trainer te hetiang hian an chhuak bawk. New Serchhip biala Upa B Lalhmunliana, Upa B Malsawmtluanga leh Upa Isak Zarzoliana Chhangte, College Veng Kohhrana Upa K Zoremsanga leh Upa Zion Parlawma. Worship. June ni 20 leh ni 21 chhung khan Khawzawl leh Champhai zai hruai training leh campaign neiin Pu H Lalrinmawia, Senior Music Instructor leh Tlangval H Lalthazuala Music Instructor te an kal a. June ni 20 Inrinni khan Rangvamual Kohhranah zai hruai training neihpuiin Pu Benjamin Sailo Music Instructor leh Pu R Lalrinfela Trainer te an kal bawk. SLNPB. June ni 20 Inrinni khan Library tha en dik turin Mamit leh Kolasib Diakkawnah Rev. PB Zosap Thara Editor leh BC member te Upa R Lallianzuala, Upa Doctor Lalthanlian leh Upa K Lalthawmmawia te an kal. KTP. June ni 17 nilai ni khan World Blood Donor Day 2026 hman a ni a. Hemi hunah hian kum 2025 chhunga thisen pe hnem lawm an sem a ni a. Central KTP aiawhin Pu Lalruatpuia Assistant Secretary leh Tualupa Si Rohmingliana ten lawmman hi an dawng a ni. Lawmman lak te chu Religious category ah pakhatna, rampum huapah pahnihna, World Blood Donor Day programme ah hian Rev. Doctor KM Vanlalpeka, Leader Central KTP in hun serh a hmang bawk. Synod Relief Fund pek a ni. Tun hnai harsatna hrang hrang tawk te hnenah hetiang hian Synod Relief Fund pek a ni. Khaw hnai khua dam lomi pathum hnenah cheng sing thum, Mel thum khua dam lomi pathum hnenah cheng sing thum, Airfield Vengthar dam lomi pahnih hnenah cheng sing hnih, Keichung khua dam lomi pakhat hnenah cheng sing khat, North Lungleng khua khawsak harsa chhungkaw pakhat hnenah cheng sing khat, Zawngte tui khua dam lomi pakhat hnenah cheng sing khat, Hmun nghak khua dam lomi pakhat hnenah cheng sing khat, Thenzawl khua dam lomi pakhat hnenah cheng sing khat leh Ratu Mel kawnah khawsak harsa chhungkaw pakhat hnenah cheng sing khat pek a ni. Tunah chuan Synod Moderator leh Executive Secretary te programme lo ngaihthlak chhun zawm ang. Rev. John Raldosanga, Moderator. June ni 27 atang ni 28 chhung hian Karot bialah hun a hmang a, ni hnihah Social Front Executive Committee a thu ang a, ni thumah Education BEC ah a thu ang. Rev. VL Lawihran leh Senior Executive Secretary. June ni 29 atanga July ni nga chhungin zin programme nei lovin office ah thu ang. Rev. Doctor Kela Lawmzuala, Executive Secretary. June ni 29 Central Kohhran Hmeichhe Committee a thu ang a, July ni hnihah Social Front Executive Committee a thu ang a, ni nga ah Salem Veng Kohhran leh Kulikawn West Kohhran ah hun a hmang ang. Rev. Doctor Rosiamlena Tochhawng, Executive Secretary. June ni 29 SMTC Graduation Day a hmanpui ang a, July ni khatah Sikulpui Sub-Committee a thu ang. Khati zawng kha tun tum atana weekly round up hun kan hman theih te chu ni e.